Awle. Pi Chairman leh kan Chief Minister zawng tak leh vawinia chawimawina hmangtu zawng zawng te a hmasain chibai kan buk nawn leh cheu ni. Hei zan rei lampang tawh te a ni a, thusawi lampang chu a hit vak tawh lo tih ka hriat avangin sawi rei ka tum dawn lo va. Vawiinah hian helai hmunah kan Chief Minister Tualpui khua ten chawimawina hun ropui tak mai inneih rawn hmanpui turin kan lo tel ve a, a man hla ka ti hle mai. Vawiin tlai lamah te sei ngai vak lo te pawn sa Puar takin ruai thei kan ei a, zanin chu kalkhawm tur ngam lamah ni lamah kan mu diak ang chu tih deuh rilrukna ka lo nei a, mahse hei tualpui khua in puitling hle mai tih ka hmu a, vawiin chhun lampang aiin zanin lamah an tam zawk emaw tih mai tur khawpin programme hruaitute nan duan te a ti hlawhtlingtu a inṭang hi a ropui ka ti a, hetiang ang khua hi Entawn tlak tak mai an ni, in ni e tih kha zela kan thu hma kan sawi duh a ni. Awle, hei vawiin nia kan chawi kan chawimawi tlak a hi chawimawi tlak pawh a ni a, Tualpui khua ti hming thatu leh Zoram khawvelah pawh Tualpui khua mitena an hriat phah na chhan a ni a, tin chu lo rengah chuan Vawinia hian amah ama mihring mihrinna pawh hi Mizo zingah chuan entawn tlak leh zir tlak zir tham khawp a nih avangin Vawinia kan chawimawi hi tifuh kan inti hle a ni. Tiang chuan a chanchin kan hre vek tawh a, kum tam tak Zoram siamthat duhin a vak vai a, keipawh hi Amah zuitute zingah ka tel ve a, Mizo Union aw MNU an din tirh a an vahkual khan kan khua chingchhipah a lo kal a, tah chuan thalai unit te kan lo din a ni. 89 ning ka hre ta, ka hriat suah loh chuan 98 tang khan a hnung hi ka zui ve ṭan a, amah chu lehkha zirna avang ten hun engmaw chen chu Lehkha te khan zir ve loh lo a, tichuan MA ka zawh ve leh hian a party mnf en kha ka zawm ve leh nghal a ni. Tunah hian ka thu chhira kum 34 bawr vel hi vawinia hian tualpui tlangval hnung zui hian ka lo vak vai ve tawh a ni. Khi laiah khian. Khawchhak lamah khian khawchhak chhul chhuak pa fel tak mai Chief Minister kan nei thin a. Kan thiante hian a nung zui ve mai tur hian min ti thin a, min sawm thin a ni. Amaherawhchu chu tualpui tlangval ka lo zui lak lo tawh a, ka inchhir lo va. Tichuan kum tam tak sawrkar lovin hun kan hmang a, mahse ka beidawng bik lo a ni. Amah bera beidawn hma chuan beidawn ka tum bik lem lo va. Tunah chuan kan beidawn loh zar kan lo zo ta a, Vawinia chuan Chief Minister ka lo beisei leh ka duhsam ngei hnung ka lo zui tawh chu a lo Chief Minister ta a, ama zarah tunah hian kei pawh Cabinet Minister a hlankai ka ni ve ta a ni, ka lawm hle a ni. Chuvang chuan kan tisual lo va, tisual a ka inngai lo va, mi tam tak chu ni se beidawnna ve na tham a tling tawh a ni. Keini te pawh opposition party ah kan lo ni rei tawh a, zahna tam tak kan hmu a kan hma zawnah hian inneizawnna kawngah te thil dang dangah te pawh hlawhchhamna tam tak kan nei tawh a ni. Tin nupui pawh ka nei lo pha a ni. Kum 40 ka nih hnuah nupui ka nei chauh ni. Chuvang chuan ka lo tuar rei ve tawh hle a, ama tawrhna tawngpui ve thei ka awm hi ka lawm a ni. Amor chu vawiin a hlawhtlinna zarah hlawhtling ve thei a, Pathian leh Zoram mipuiten min siam hi ka lawm bawk a ni. Vawiiniah hian he Tualpui khua, Tualpui chhul chhuak ngei Chief Minister kan nei hi a chhuanawm tak meuh a, i chhuang zel ang u tih kha kan sawi duh a ni. Vawiin hian President rawn ken ve ka nei lo va, President rawn ken ve kan tum deuh mahse ka keng thei lo a ni. A kan thiante kan thawhpui te khan present tha tak tak an pe cheu a, ka lawmpui tak zet cheu a ni. Amaherawhchu zpm lo sorkar a budget kan pual kan lo siam ve tak ah chuan Kan duh ang zawng ten kan lo hmang ve thei tawh dawn a, tul kan ti leh tha kan tih ang zawng te. Khulai khuan ram tha deuh mai, Rusi ram, Tuipui lui ram, Ling Road lei a he khawtlang lo neitu kut a tawktu ten in chhawr tur hi a awm tih ka lo hria a. Chuvang chuan kan budget atanga aw tualpui tlangval hian kan la thei rei lutuk a ti a ni. Umm a dik reng a ni. Chuvang chuan kan budget a tuna kan hman ve thei awm hmasa berah hian Rusi ram Tuipui lui ram Ling Road hi kan budget atanga Mizoram pum thlir a Ling Road kan lei na hmasak ber tur turin ka puang e. Tin kut hnathawktute kan he sorkar thar in a ngai pawimawh em em a, chuvang chuan bul kan tanna sawhthing ngaieng hmarcha hmunphiah te bul kan tan phawt dawn a ni. Chumi piah lamah pawh chuan ke kan pen zel dawn a, chutiangah chuan kum tam tak kan ram hruaitute an beidawnna ruang min lo hruai thin a kha beiseina eng nei turin tunah zpm chuan hruai chhuah cheu a tum mek a ni. Chumi kawng hlawhtling tur chuan kan Chief Minister kan Minister rual te kan mla te Pathian hnenah finna leh remhriatna min dilpui kan ngai hle mai. Tin a bik takin kan Chief Minister hi a thluak zawng zawng hi he ram tan hian a hmang mek a, a hman zel theih turin Tualpui khua zawng zawngin kan Chief Minister hi a bik takin intawngtaina in lo hre reng dawn nia. Tin kan ram hruaitu dang kan Minister rual mla te pawh min lo tawngtai pui zel turin kan sawm bawk cheu ni. Zainah hian hun limawm tak hmang thei a, helai hmuna ka lo ka lo tel ve ka lawm a, duhsakna sang ber he Tualpui khua hi ka hlan cheu a, in kal leh zelna turah pawh Chief Minister bial in ni tih, in khua in ni tih hi eh in theihnghilh lo va, kan Minister rual te pawh hnenah pawh in mamawh leh in duh zawng chu in thlarum lo va, ah rawn thlen zel tur che pawhin kan chah duh cheu ni e, ka lawm e. Pu PC Vanlalruata thusawi tha tak tak kan ngaihthlak avangin kan lawm e. Awle.